Class 7, exercise 7.2, question number 6. Amain kan lau chok lau har deuh hlek avain ma se han tinon le se ka du sia. Chuwang chuan kan chokanga. Zuhi sells a washing machine for 13,500. He lost 20% in the bargain. What was the price at he should bought it? Ti kanita. Hetain information min pe ka chu selling price min pe a. Selling price hi cheng sing khat sang thum zanga ani a. Chuan loss min hrila 20% min hrila. Cost price min hril lo ani. Cost price min hril lawa x kan da ang. Chuan loss hi kan chu tanga loss chu 20% of cost price ania. Cost price chu kan hriat lo wangin 20% of cost price aya hei x anita. X kan tita chu kan chek nga 20 number pangai kan chantir don chuan 20% of x ania chu hei le 20 le x kan puntir nga 20x by 100 ani don ta ni loss chu. Chuan selling price loss alo om chuan a hlo ti na ne chuwang chuan a leina a in a hral na kha a tlem jok ti na ne chuwang chuan loss om reng chuan selling price chu cost price atanga mai loss kan pai in selling price alo om ta a. Cost price atangin loss kan payanga chuan selling price alo chuak ta ni. Chu cost price hi x kan tia loss chu 20 by x ania. Chuan selling price chu hei he ta hen kan hmu a sing khat sang thum zanga ni. Sing khat sang thum zanga. Chuan rational number belle pai lo thleng tura chuan fraction te kan bela kan pai don chuan hei hi LCM zon turin ta hei ka ziak sual 20x by 100 turani. Chuan hei LCM kan zong dona LCM chu an hoi hian uan om angania chuti chuan 100 ani ta a LCM chu. 1 in 100 kan sem chuan a voi za ne za le x kan puntir chuan 100 x alo chuaka. Chuan 100 in a voi khatania 1 le 20 kan multiply chuan 20 x alo ni ta ni equal to sing khat sang thum zanga kan ti lenga. Chuan 100 atanga 20 kan pai chuan 80 x chuaka by 100 ania equal to 13500 lo chuak le ta ni. Chuan x lukpui zong tur kan ni wangin number dang hi equal to le lama kan da phei dona. Equal to le lama kan da phei don chuan 100 hi kan da phei mas don ani x kan tianga. Chuan 100 hi le lama hian helai a hian a hnuai a awm ania divide ani tina ni. Equal to le lama kan son phei chuan multiply a changang. Multiply a chang don ani. Chuan chu kan puntir ngal kher lawanga hei hi 80 hi kan da phei le phot don ni. 80 equal to kan tianga 13500 into 100 ania. 80 hi le lam kan da phei don chuan helai le 80 le x in kara hian thil dang oma om lo wangin hei multiply ni tina nia. Multiply hi equal to le lam kan da phei chuan divide ta chang dona.
80 kan ti don ta ni chuan hei kan chok te to mai nga 0 in 0 kan han sem nga hei hi 4 in a sem thei ve ve a 4 in 100 nen hian 4 in avoi ni ania hei hi avoi som ni panga ni a 2 in hei kan han sem lenga 2 in ka zia chuan an hnok lutuk don box se heta hin sem dai meng 1350 hi 2 kan sem chuan helai ka zia chuan an hnok lutuk palang 2 kan han sem chuan hei hi 13 hi avoi ruk ani pakhata chuanga 15 ania avoi sari pakhata chuang avoi nga mo tini chuan kan ziak le mai 75 into 25 ang khalo ni ta ni helai lo chok tur chu chuan kan puntirang hei kan puntiranga 5 are 25 5 7 are 35 37 5 6 are 30 33 anita 2 5 are 10 2 7 are 14 15 2 6 are 12 13 5 7 8 6 1 ni chuan 1 6 8 7 5 ani ta ni lo chok tur chu x equal to chu ti ni chuan x kha cost price ania answer kan ziak theia answer is cost price is cheng singkhat sang ruk zariat somsari panga ani ta ni hei hi eti hian ani maya question number exercise 7.2 question number 6 khane he cho dan chu ni maya ikeng chopan la kan ya a fi avak lo mai thei heti hian po hian en wang ula in pau sanga en wang ula a hriat thei mayang